Keichaw Mikawlte then hnihna ziaktu Sangte Renthlei Valupa Hratliana chuan Engtin maw Pi Saipawli la reng chu a rawn ti zui ve leh bawk nen Telawka leh Mangliana chu an kun ngar tawh mai a, Valupa chuan Nangni thian dun hi naupan lai ta tawh ka hriat in nia, keichawm naupang zinga a chimawm ber le khawtlang mipuiin an sawi laih laih pawh in ni. Tiin a vaibel chu an fawp leh te te a. Amaherawh chu tunah chuan tlangval in ni tawh a, keichawm khawchhiat leh thatah pawh mawhphur pha, kawng engkimah keichawm khaw innghahna banpuite zingah in tel tawh tih hria ula. Upain, Hmel a siam theih lova nungchang erawh chu siam theih an ti thin a. Hei telawka pawh tihian kangvar kal haw lam ang thal i ni kumkhua tawh dawn a. A hranpa taka i hmel leh vun rawng te hi chu han inthlak leh ngaihna pawh awm tawh lo, tiin an nui huk a. Chumi hnu chuan, Amaherawh chu eng ang mi nge kan nih tarlang a ti chiang fo tu zawk chu kan rilru suk thlek hi a ni. Kan khua ngei pawhin pasal tha kan nei ve diah a, mahse heng kan pasal tha fate hi an en mah teu, pasal tha an ni vek chuang lo. Saw pasal tha chal lera fapa chhuah khama te saw Pasal tha ni lo satliah mai pawh ni lova, ka tawng tun lo ngai haw lo sela, a pa hnung a zui zawh loh em avanga a pa ngei pawhin a kam khat fo a nih saw. Chung thil kan sawi duah chhan chu nangni thian dun pawh, in pa te emaw thlah tu lamah chuan chhuan tur leh tawng chhan tur in nei lo pawh ni mai thei. Mahse he khawtlang tan eng ang mi ngen la nih dawn tih chu in mizia, in hawiher, In rilru suk thlek hian a la rawn tarlang dawn a ni. Pasal tha huaisen leh fing kan tih te pawh hi pian tir atanga huaisen leh fing an ni bik lo. Naupan laiin tumah mi huaisen sa rawn piang leh fing sa rawn piang pawh an awm ngai lo va. Pasal tha ni sa rawn piang lah an awm chuang lo. An than len dan leh an enkawl danin kawng thui tak a sial a. A pawimawh ber chu an rilru hi ni tho tho. Nangni pawh i rawn than chhoh dan leh inchhung ten an enkawl dan cheu chu eng pawh ni se, hei tunah Zawlbuk in kai ve tawh a, insiam tha turin khual a tlai lo a nia. Mihring tung chho a kal zingah tumah hlauh nei lo an awm lo va, amaherawh chu hlauh nei rau rau zingah hlauhna hmachhawn a paltlang ngam apiang te hi huaisen nin hlawh a, hlauhna tlanchhiat sana pumpelhna kawng zawng thin te hi dawi zep chu ni mai. Mifing kan tih te pawh hi Mite ai ngaihtuahna seng peih an nih vang leh thil nih phung an chhut a an ngaihtuah peih avang chauh a mifing ni tan ni. Mangliana pawh i pumrua en in thahrui ngah tih pawh chiang reng a. Heng te hi kei chawmkhaw tan tangkai taka hmang turin fing leh huaisen tak ngaihtuahna fim pu a i thahrui te hi i hman chhuah ngai. Telawka pawh i che vel ka en a, i tuan a tha a, Ngaihtuahna i hmang thiam a ni tiin naupan laia i fin kherek dan atang pawhin a chiang a. Heng nangmahni a thatna leh theihna awm te hi chawi lianin chawm lian ula. In that lohna leh in hming hliau tawhna thin in ze tha lo hnehtu tan in hmang dawn nia. A an ti charh charh a. A bula thu tlunga pawh chu lo bu nghut nghutin kei chawm val upa hrat lian a zet thi zawng a hun leh hmunah hian thusawi tur leh tawngkam hman dan a thiam a. A fing bawk a, chutianga zilhna tawngkam fing leh awmze nei, a zawm duhtu tan chuan nunphung leh rilru suk thlek thlak dawrh thei thufing an chhak chhuak thei mi chu khawdang valupa te zingah chuan an vang phar ang le. Valupa zilhna chuan Telawka leh Mangliana pawh a hneh ve hle ni tur a ni. Ngawi reng chuan an bu nghat nghat reng a. An mitmeng len hawi her atang chuan Valupa zilhna chuan awmzia nei thui hle ang tih pawh chiang mai. A zan khatna atan Zawlbuka zan chun hmang liam ve a, mang bo thak khawp an mut hnuah khua lo var a. Telawka leh Mangliana chu in lam panin an haw ta. Telawka chuan, Manga, nizan Valupain min zilhna tawngkam kha i ngaihtuah zui ve em? Kei chu vawiin atang hian mi thar ka ni tawh. Kei chawm khaw tan hian mi tangkai, mipuite thlamuantu nih ka tum. Ka nun leh zia zawng zawng pawh ka thlak vek dawn a ni. A ti hman awr chauh a, keichawm naupang harh zet dar suaka chuan rawn tlan pelin, Telawk telawk hang a, a rawn ti zat zat mai zawng. He naupang chimawm zet mai hi Telawka chuan a ngaih theih loh sa tak mai ni nen, chutiang a zah pah lo tak maia tlan chunga rawn au kher chu a ri phat mai. A bula thingbung tawng chen vel lo let reng chu chharin. Dar suak a tlan liam tur chuan vawm pawp mai le. A kaihza tak chuan va vawmin a ni lah chu thlep hnawk mai sia, a tluk pawh tlu chiang a ni. Telawka chuan, He naupang zek zawk hi ai upa zahna pawh nei lo, ka beng deuh dawn nge ni? tiin dar suaka chu pan leh mai an tum a. Mahse Mangliana chuan a darah lo man chatin, E, nun thara bul i tan dawn a nih chuan ze thar nen aw niang, a lo ti vei sup a. Telawka pen uk tawh pawh chuan ding lehin, Aw, ka lo tawng hman tawh sia. Ngawi rawh Manga, khu nau ka velh zawhah khuan ka nun chu ka siam tha tak tak tawh ang, tiin dar suak a lam pan chuan a tlan a. Ani rawn tho chhuak mek chuan khai lawpin, Dar suak, khatiang khan min an ko leh teh, i ruh tliak rum khawp hian ka sawi sa tawng che, tiin na zet mai chuan an thing a. Mahse, a chhuah ve leh mai bawk a. Thil a fel zui mai dawn emaw tih nak laiin beisei loh lamah buaina dangin a rawn tlak buak leh ta tlat mai. Darsuaka pa tuk thuan ei hma hnang la tura rawn chhuak chuan a fapa khatia te lo kan chawi kang a, dim baksak lova an sawi nawk kha a rawn hmu hman a. A chhan leh an thu bul bal engmah hre lovin te lo ka nun hlui lam zawk hriat sak ran chung chuan a suahsual vang hrim hrima a fapa tlan lai chu lo man a, Khatiang a lo ti ta khan a ngai a. Kha, Telawka kha, enga tia khati lo tih ngawt a? a rawn ti chang ta fak mai. Chutia dik lo zawk leh naupang chimawm zet mai thla vanga pain a rawn hauh chu Telawka chuan a lo ngai thei si lo. A ruh tliak rum khawpa ka sawi sa lo kha van nei zawk a nih kha, a lo ti ta si a. Chutah zawng engkim a buai zo ta. Pu Vanbuanga chuan a ipte atangin a chem a phawrh tawh si a. Telawka chu rawn panin, Engmaw i sawi a, han sawi leh teh. I lu phel phawk khawp hian ka sat mai tur che nia, a rawn ti a. Telawka chuan Pu Vanbuanga chu mit khap eih lo a lo enin, Chutia sawi leh tura min duh chuan ka bulah hian rawn kal sela ka lo sawi nawn leng e. Thu dik leh thu bul engmah hre lova chem nena min an vau ngawt le. Ka sawi ngam nge ngam lo chu i hmu mai ang. Tiin an thlang a lo la ding reng dar suak a lamah chuan an pen pawk pawk a. A darah chuan manin an sawi nawk a. Chutah zawng Pu Vanbuanga chu chak zet a rawn tlan thlaiin Telawka chu sah ngei tumin a chem chu a rawn lek a. Mahse Mangliana zawn a rawn thleng chiah tih chuan a ni chu lo inrawlhin Pu Vanbuanga kawngah chuan nghet zet mai hian a lo kua a chawi kang ta vu vu mai. Chutia khawlaia thinrim rawl a chhuah that that takah chuan thenawm hnai vai te pawh rawn pung khawmin thil awmzia hriat tum chuan a rawn hnaih tuau tuau va. Pu Sangdinga pawh rawn pen hnai vein, E khai, Darapa in beng dai te. Nichin maia i fapa dar suak a rawn tlan thlain Telawka auh dan kha ka lo hre reng a. Telawka ka dem ngawt chi ni lo ve. Telawk telawk ha nga tiin i fapa khan a tlan pel a. A rawn tih takah chuan Mangliana kuah behna atanga tal chhuah tum a tal ve nak nak Pu Vanbuanga pawh a inthlah dul ve ta. Khatia dar suak a rawn tlan thla kha zing nilum ai tura in atanga rawn chhuak mek Pu Sangdinga chuan a lo hmu ve reng a. Telawka au zat zat pawh kha lo hre reng a ni. Pu Sangdinga vek chuan Telawka leh Mangliana pawh kha lo insaseng teu. Hetia tual chara buaina chhuak zawnga thu inbah tir hi a zah te pawh zahthlak a tih takah chuan anni pahnih pawh in lam pan chuan an kal ta. Mangliana te inpeng an thleng dawn hnai tih chuan Mangliana chuan, Telawka chu ka rin aini huai hle mai, Pu Vanbuanga khan a sah tak tak che i hlau em? an tih chuan, Hlau teh reng e a, ka tiril a sai dat dat hman alawm. Hei, tunah pawh en la, ka kaihza tha te ila khur a nia. Valupa hrat lian a sawi kha dik a ni. Hlauhna hi a hne hneh chi zawk a lo nih dawn hi, a lo ti a. A sawi ang tak takin a kaihza tha te chu lo sai dat dat a. Mahse vanbuang hmuh lai leh in lam panan kal lai kha chuan hlau angin a awm duh miah lo va. Hlauhna hneah mi huaisen nih tuma ke pen bul tanna chu a tan nghal der tawh mai ni. Chumi nia Mangliana nen lo lam panan inzui chu an titi pawh dang ta daih mai. Kalkawngah chuan an inrawt phur a, Aiduchhia ke zungpui tiat vel hlam chen zen zawn a sei chu laiin thlam kawt zawl an thlen rual chuan thlam luhkaah chuan an iptepui an theh thla rawk a, an Aidu tiang hum chung chuan thlam kawt zawlah an inveh ta. Telawka zawk chu nui deuh sangin, Kha, keimah za chhuna. Tih pah chuan a aiduken zungpui tiat lenglawng a vuak pawhna tham zet tur chu Mangliana lam hawi chuan an vai phei a. Mangliana lah hi muang dulh anga lang si hian Telawka aidu rawn vai chhuin a fuh hman loh tawk chiah chuan a lo tawlh hnung a. Telawka lah naupan lai tanga fing kar mai a chimawm zawnga ngaihtuahna hmang thiam zet a nihna chu a rawn lang a. A aidu tiang buma Mangliana an tawlh hnung chiah chu A let zawngin a tiang chuan an haw let leh a. Chu chuan Mangliana awm bawrah tak mai chuan ri thlawrh khawp hian a hlap a. A awm bawr chu Aidu kung tiat vel hian a sen phei rawih mai ni. Telawka chu nui hukin, Kha kha ni mai, Manglian, ka hlap duk chur dawn che nia, tih pahin a chhip zawl a hlap nghek tum chuan a rawn vai leh a. Mahse, a Aidu tiang a vai chhuah hma chiah chuan Mangliana Aidu ken chu rawn phe phei zawkin a bul bawk te la lak bial hmaih maia tan rual chuan Telawka khabe hnuai lamah chuan a rawn chhoh dawm teh reng a le. Zuang meuha Mangliana chhip zawl a vuak tum a ni a. Mahse, a khabe lamah rawn dawm khalh tu awm ta tlat mai si a. Telawka chu thlam tua lei charah chuan tlu dawtin a rawn tho ve leh mai bawk a. A lu la hai deuh a ni tih hriat tak an kal pai char char in. Manglian, i thin a rim ngawt elaw? tih pah chuan a tawng a seh chilh nghal nak mai. Mangliana chu rawn bawh phei ta. A ni lah chuan Telawka rawn hnai phei tur chu a chalah lo khawng leh lawlh a. Telawka chu dak awrin Mangliana chuan tha thawh vak lo in inhre mah se, Telawka te ang pate deuh tan chuan a lo nasam hle ni tur a ni. Ke van vawr chuan a tlu leh ta. Mahse chuti maiin Telawka chu tlawm a tum bik lo. Thinrim hmai sen teuh hian rawn tho chhuakin, I va han chak dawn lo ru em? tiin a ei dutiang chu rawn vai fur fur a. A thin a rim hle tawh tih hre mah se, Mangliana pawh a tim chuang lo. A ei dutiang hmang chuan a lo vai let a. Vawi eng emaw zat chu an inhlap tawn tawh, an ri awk awk a. Rei tawk fang chutiang an inbeih hnu chuan Telawka chuan, E, ka peih tawh lo, ti a inher hmakin thlam luhka ah chuan a kai ta daih a. Mahse, inher thutin a i dutiang ken chu a rawn khawh thla fua mai. Mangliana malpui ti hrawlah chuan a rawn ting tawlh mai a. Chu veleh Mangliana chuan a i dutiang chu Telawka lam hawi chuan an khawh let ve nghal a. A tai bawrah tak mai chuan thum kar khawpin an khawh chu Telawka kun ngawih mai. Thlam luhka chuan awp rawpin a na ti lutuk in sangmar chu a hmai a sen tlawk tlawk thei hial a. Mangliana chu muang changin kai ṭenah chuan a pen chho va. Telawka na ti lah chu lo la tal vat vatin engah mah ngai lo tih hriat tak hian a ipte chu chhar a, thlam kawngka chu hawngin a luhsan ta daih a. Thlam namthlak leh do chhoh kawngka te chu a hawn fel hnuah Telawka pawh tai dawm chungin a rawn lut a. Mang Benghlai, khatiangin thapui an thawh tak tak ngai em ni? I lian ropui mai si, i kut thlak a na a, khatiang te chuan min that thei mai dawn asin, tiin a rawn ner nai nai mai a. Mang Liana chuan, Aw, nang pawi duh tawkin thai thaw a, ka khawh leng lawk lo che kai van nei zawk a nih kha, a lo ti si a. An hnungzang leh nak velah te chuan an invaw fuh nual a ni tih hriat tak hian a sen vual tet tut mai a. A tawpah zawng an nui dun leh thei ta. Engemaw chen thlam an chawlh hnu chuan bung turin thlam an chhuahsan a. Bun hun hman infiam ngawt mai chuan a ti sil ṭhem thu mai nen chumi ni chuan an duangin hna pawn thawk thei lo va. Telawka phei chuan er leh ngang ngang ṭhin a, a si hlarh hlarh reng mai. Mangliana erawh chuan ngawi rengin hlo chu thlo va. Valupa fuihna tawngkam leh zilhhauna tawngkam chuan nghawng a nei nghal pang mai. Hetianga an nun siam that tum leh keichawm khaw tana tangkai tum an bei zel a nih zawngin an pan lai huna naupang chimawm an chet duh dan lah mi huat zawng hlir a chet thawh thin te pahnih hi keichawm khawmuantu an la ni ngei ang le. Nilengah lo lama hun an hman hnu chuan lo sul haw hun a rawn ni a, an ni thian dun pawh an inzui haw ve leh ta. Kawt chua lungdawn chuang chhuak mek tih chuan lungdawh zawlah keichawm valte haw haw laih laih thawm chu an hria. Eng thil nge thleng tih hriat chakin an kal chak sava. Lungdawn chuan kai mek lai chuan keichawm tlangval feh haw eng emaw zat te chu lungdawh zawlah chuan an lo inhawr khawm a. Tlangval thenkhat phur fal deuh ten lungdawh thlang lam a mi. Changel lian tha lei lawi, malvawng tiat zet tur hi an lo zuk zawn chho chu niin, chu chu tlangval ho chuan an lo insah siak a ni. Changel hi hnip duai ti lo chuan chempui hmanga an sah ralah chuan chhawk mai hi har ve viau a. Chem lek thiam lo tan phei chuan lo vah nikhua chem tah tluk sul hnu ang maiin a hnu hmai bir vut zel mai a. Changel kung malvawng tiat zen zawn chu lo insah siakin Tunge sa thuk ber an lo in el a ni. Tlangval thenkhat chuan changel hnip zia hre rengin an zuam viau hlawm a. Mahse an sat chu an chem chu bir zawnga lutin a chanve sa thleng thei pawn awm meuh lo a ni. Changel na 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 chu Telawka pawh chuan a zuam ve deuh a. In va sat na awm lo teih teih vel e, a chanve thleng sat pawhin awm meuh nang e, tia nui var varin, E, lo sah tir ve teu, Na zuam ang ngawt chu ni lovang, tlangval thenkhat chuan an lo ti a. Ani lah chuan phur zetin a iptepui atangin a chem a phawrh a, a kut pha chil an chhak pharh pharhin, Kha, keimah za chhuna ka ni ngai e, tih pahin tlangval thenkhatin an lo chelh changel chu a theih tawp a nain an sat a. A tan teh reng nen tlangval ho an nui ta hluah hluah mai. A chhawk hmawk mai theiin beisei laiin chutiang chu ni lo, a chem a sat pil tawk chauh a ni e. Thenkhat an la nuih dir char char lai chuan tlangval pakhat chuan, Kha, Mangliana khan sat ve teh se. Ani kha hman zanah kan khaw buan chak nena an inbitum khan a tha thawh tha duh lo riau mai a. Khawi maw, rawn sat ve teh, a rawn ti a. Mangliana chuan, E, in sah theih chin bak a ka sat thei bik nang. Kha te lawka pawh eng ruai nih loh kha. A niang bak kha ka ni teuh lo mai, a lo ti a. Mahse tlangval ho chuan sat ve ngei turin an ti tlat mai sia. Chutah zawng Mangliana chuan, A nih leh aw, tih pah chuan a chem chu phur lo zet hian an phawrh a. Changel chu va hnaihin, Kha ka ban vawiin a lo dah lo ula, Tiin a bula mite chu a chem vai turin a tauh pha nge pha lo an en kual te te a. Chuta chemna zet mai an vai chhuak chu tlangval ho ten a chhawk ngei tur an beisei laiin Telawka aimah chuan a satna lo zawk emaw tih mai tur a ni. A tha han thawh dan leh a chem vai chhuah dan en kha chuan a sa nat hmel viau bawk sia, kei chawmval te chuan ngawi thap mai. Mangliana chuan an beisei a phak lo tih chu an hmel a lang reng mai a. Tu mai erawh chuan an sawi chhuak lem lo. Chutah kei chawmval lungdaw lo chawl te chuan, A, titeu, kan chawl rei ta e, kal tawh mai ang u, an han ti a. Mangliana te thian dun lam pawh ngaihsak tawh lo chuan khaw lam panin an kal a. Anni pahnih chauh chu lungdawah chuan an chuang ta lel a. Telawka chuan, Manglian, i thai thawh tha duh lo tih ka hre reng a nia. Khatiang hunah te chuan thapui thawh ve ta che. Engtik hun a tha thawh ngei tum a? A ti bak hlak mai. Mangliana chuan hnehsawh deuh takin Keichawm valten an chhawk zawh loh chu an chhawk hmak sel a. A thianpa zara han hawi san deuh te pawh lo chak a. Mahse tum angin Mangliana chuan tha thawh leh duh si lo. Telawka chu thinrim deuh a ni. Mangliana lah chuan, Helai changel chet pawh che thei lo, mi tina thei pawh ni lo chhawk mai mai hi Ropuina neih teh vak pawh ka hre lo ve. A chhawk hrim hrim hi ropui ti dawn a nih chuan lo en rawh, tih pah chuan anmahni hmutun la awm em tih an en te te a. Chumi hnu chuan Keichawm val ten Leian mut changel chu vawi thum vel an sat zawt zawt a. A hma chempil chang chang chauh a sat thei si kha Thapui an thawh tak tak takah zawng a rual hmarh hian a tan bung hmak hmak a. Mit khap kar lekin a lum hrang rum mai ni. Chutah Telawka lam chuan hawiin, A pui ti dawn mang e aw, au vak vak ta che, an ti chu Telawka chuan. A hun lai khan tha chhuah ve la, a lo la ti a, Mangliana chuan, Aw, ka sawi tawh kha mawle, mi hmua chawi mawi leh ropui duh vanga helai changel lo chhawk chiam mai kha awmzia nei lo. Ka chhawk zo a ni tih te chu nang pawn i hmu tawh lawm, a lo ti mai sia. Telawka pawh chuan an tih vak ngaihna a hre lo a niang e. A nih zet zut chu a kal ang, khuat lai tawh, tiin khawchhung lam pan chuan a kal nal nal a. Mangliana pawh chuan Telawka chu zui vein khawchhungah chuan an lut ta. Keichawm khua hi tun hma tang tawha pasal tha nei tha khua leh an tlangval te pawh ral hrat tia sawi thin an ni a. An lal chawng hranga ngei pawh hi a vanglai leh lal a nih hma chuan pasal tha tia chhal ngam khawpa mi huaisen leh ral hrat a ni. Amaherawh chu hun leh ni te liam a, hnah hlui ṭilin hnah tharin an thlak ṭhin an lo ti mathlawn lovin an khaw pasal tha huaisen leh ral hrate vanglai hun pawh a inher liam ve zel a. Keichawm pasal tha ti an chhal thin le, an khaw mipuite pawhin chhuang taka an chanchin an sawi thin. Khaw dang pasal tha te lakah pawn chhuan em em, pasal tha ral aia te, suak danga te, Kawltawna leh Phungzinga te chu an upa ve tan a. An thachang dawltute zingah Vawmphunga leh Ralthuama tih loh chu mi leh sa lakah pasal tha tia chhal ngam an nei meuh tawh lo. Chuvang chuan lal leh upa te ngei pawhin Keichawm khua din atanga pasal tha kan neih tlem lai tak a ni, tiin an ti tihna lamah chuan an sawi chhuak fo thin a. Pasal tha tia chhal hlawh ve theih tho si, mahse milu hawn zawng leh ral nawr zawnga chet thawh hlei thei meuh lo, salu la zawnga kal pasal tha chu an awm nual a. Chung mite chu pasal tha tiin an sawi ve thin mahse, Sankah nikhua leh ramchhuahna sarep an hawn nikhua pawhin thenawm khawvengte sahrang an hleh thin tih mai loh chu khawtlang mipuite tana thlamuanpui awm tak an ni meuh lo va. Keichawm pasaltha pahnih Vawmphunga leh Ralthua mai erawh chu chutiang an ni lo thung. Sa leh ral lakah pawh Keichawm mipuitena an thlamuanpui leh an rin ngam tur khawpa mi huaisen leh pasaltha nihna lo lantir tawh te an ni a. Mipuiten an tawng chhan ber le, mang an ni khua pawh an hming hi an lam ngun ber te ni. Heng pasal tha pahnihte hian keichawm khuai uap lo ngat sela chu tun hma zawnga khaw huaisen leh pasal tha ngah khua, thenawm khua te pawhin an hlauh rawn thin kha, tu khua mai pawh hian an zuamin an pasal tha tha thum ta te vanglai khan khaw hrang hrang nen inhmachhawnin an lo inchem har fo tawh bawk a. Chutih kar an pasal tha hnah hlui anga ṭil ta te vang ngawt pawh hian keichawm khua hian run an tawk fo vang le. Chutianga hun leh ni te an liam a vangpui hun a lo her chhuah meuh chuan Telawka leh Mangliana pawh ni tinin tute lo zawk zawkah pawh fe se thlam thlen ve leh thlam kawt zawlah nun chan an zir a, an tha chu za zek zek khawp mai. Khatia nun chan an zir tirh kha chuan A thinchhe mi ni avangin Mangliana kut thlak a dawn fu piang khan Telawka chu thin a rim em em zel mai a, tum ainain kut pawn in thlak phah thin a. Mahse rei hret hret a Telawka thinchhe bak hlur mai pawh ziaawm lam a pan ve zel a, hnathawh hreawm lo tawk vela infiam dan te pawh an thiam ve zel a. Chutiang a nitin inzir reng an ni bawk a, an che vel leh an hawiher pawh zangkhaiin Valupa Hratliana sawi ang chiah khan Telawka hian a patetna hmang tangkai thiam a, a tuan a tha, Manglian angin tha chu nei lo mah se, a zuan hi zang zak mai ni. Mangliana nena an inhmachhawn fiam nikhua pawh a chan tha zawk leh a chungnung zawk an awm thei meuh tawh lo va. Mangliana'n thapui thaw a chakna hmang tangkaia an khawih fuh tawh chuan Telawka hian a tuan thatna hmang tangkaiin eng emaw ti tal hian kut a lo thlak let hman zia. Vangpui hun rawn inher chhovin a chian thlak atanga a rah seng theih hun tur thlir ran chungin a sur a sa hnuaiah kawl a ni chhuak chiar an lo thlir an buh kung te pawh vui turin a insiam rem tan a. Buh tuh hun laia buh chi phur lut tu ten an thlau buh tiang hma fal deuh thlam bul khawi maw lai lo to puitling ve te phei chu an vui an chhuang hmuau tawh a. Bawrhsai be parfung chawi hmasa tlantu khawimu leh khawichhur thlawk ri vut vut karah buhvui ei tur awm tawh mahna ti ni awm takin an lo chungah pit rual an thlawk kual dar dar a. Vau tuk buk an tum hnu chuan an an ṭik dial dial a. Chumi chhawn ni awm tak chuan mim siri kut chu lo hram dut dut bawk a. Keichaw mipuite pheikhai pawh zang vah tawh mai. Lo zawh hun a hnai a, lo lam hna tul kalsanin aw len hun a thleng dawn ta ni tih an hriatna chuan an rilru pawh a ti phur a ni. Mangliana leh Telawka pawh Mangliana te lo lama feh turin an inzui liam ve leh a. Mangliana pa Thanruala hi pa der dep ang reng deuh mai, sapan hlenghlawng, a hrisel lo vanga kum tluana hnathawh theih kum nei meuh lo a ni a. Chumi ni pawh chuan Mangliana nu sawi phiri leh a nau Manchhingi nen an pali chuan an fe a. Thlam an thlen hnuah Mangliana leh Telawka chu kawt zawlah thlan tla vat vat khawpa nun chan zirin an inhmachhawn a. Thlam chhungah thlan sa phul kai an lut chu Pi Phiri chuan, Nangni lah hi hnathawh hma ho hian thlan sa phul kaiin in infiam a, a hah te pawhin hah lo vem ni? a lo ti hlak hlak a. Telawka chuan, E, Mangliana hi lawm, ka peih lo ka ti chung chung pawhin min sawm lui tlat a, Tha ka hneh lo a ni tih hre reng chungin tihian a nawm a makin kut thak hnawih nan min hmang a, hei ka hnungzang te hi a vual nasa teh mai nia tia zual ko zat zatin a hnungzanga Manglian a vuakna vual deuh tut mai te chuan entir a. Pi Phiri chuan, Aw, kan Mangliana te mai mai thin hi, chutianga a hneh lo che tih hriat reng te chuan kut thlak tur em ni ngai? Theihna leh chakna te hi mi chung tlakna leh mi huat zawng sawi nan hman loh tur, tiin an zilh hlak hlak a. Hniak phawi eih lova dawt pawi thui lutuk si lo han sawi liam puat mai zawng te lawkah hian a la sim thei meuh lo a ni. Mangliana chuan, A, ka nu, te lawka thusawi reng reng hi a dik a ni tih hriat hma chuan awi lo phawt mai rawh, a lo ti a. Pi Phiri chuan, Hei, i vuakna hnu hma te pawh vual tut alawm, awi loh theih pawh nih loh hi, a lo ti leh chuan Telawka chu Mangliana lam hawi chuan an nui sak a. Khatia chem lem atana phel sep hmanga an inhmachhawn fiamna lamah khan Mangliana phel sep hman kha a lo hriam deuh sia. Telawka hnungzanga an hlap khan a tlang hriam khan thi ser ser khawpin a at a. Chu chuan a ti lang sa riau mai lehnghal. Mangliana chuan, Ka nu, a nih leh Telawka chu i khawngaih viau a nih si chuan, a hnungzang hliamah khan i tui bur al khan chulh sak rawh le, a zia duak mai ang, a rawn ti ve a. Chutah zawng Pi Phiri chuan, A tha ngawt tak ang a, a pun tur te pawh veng dawn a, tia a tui bur zuk lai chuan la thlaiin a kutah chuan an nuai pherh a. Telawka hnungzang vual tut mai le, a thisen chhuah laiah te chuan an chulh ta le. Telawka chu tho zawkin, Awiah a thip lutuk, tiin an eu ngang ngang a. A thi ser ser tawk chaw vun pilah tuibur al vet vawt an chulh chu rin ain a lo thip aniang, a then chak chak mai. Telawka ri hluaiin reh fel chuan bung turin an insiam a, Pi Phiri chuan, Vawiin lamah kan thlo zo ta nih le, in lamah Telawka chuan chaw rawn ei sela, ar te pawh kan tal veng chu Pa ber lah lo lam chuang kai thei lovin a khum bet leh tawh sia, lo zawhna an siam hluai thei pawh kan ni lo ve, tiin thlam luh ka lamah chuan a chhuak a. Midangte pawh chuan zui vein an thlawh tur a zau tawh lo bawk a, chawhma tha zen zawn an thlawh chuan an inthlo zo ta. Thlam lamah chaw te an fak leh zet hnu chuan Pi Phiri chuan, Manga, keini chu tihian i nau nen chawhmeh i lo phurin kan lo an hawng a, Nangni erawh chu vau a i pa thangkam kha in rawn en dawn nia. I pa hian a sawi ve reng mai sia. Hei, niin Vanlaizual a pel chauh a ni bawk a, tiin Mangliana pa Thanrualan vau a a sa thangkam en turin Telawka te thian dun chu an hnufual ta. Thlamah eng emaw chen an hahchawlh vang vang hnu chuan Mangliana chuan, Kan chawlh rei lutuk chuan tum aiin kan tlai nge? Thang kan en anga a mual dungah hian kan haw chho mai dawn nia. Sunhlu kawnah khan kan chhuak chho vel chiang, an tih chuan Telawka chuan engtin mah chhang loin a zui ve mai a. Thanruala thangkam en turin an lo ep mual lamah chuan an kai a. Pu Thanruala hi silai leka ram chhuak mi ni lo mah se thangkam hi pe avangin sa pawh hi la thei ve fu mai a. Chumi kuma an lo ep mual dungah pawh chuan a mual dung tluanin sathang a kam a ni. Mualdung chan ve vel an thleng tih chuan thang chu pakhat mal a per lo va, Telawka chuan, E, kan than rual a thang kam ve mai mai chu, safe tum bung rang tak ngial pawn awk duh lo chu nih hi mawle. Thang khat pawh la per lo a nia, tiin a nui kar kar a. Manglian erawh chu ngawi reng a. Kawnzawl an chhuak chho tep tih chuan an hmalam mual pang per deuh a, a pa thang ngu lo che laih laih chu an hmu a. Eng emaw awk chu awm ngei tih hriain Telawka chu a hnungah kal a, engmah ngaihtuah lem lo chuan a rawn tawng barh barh mai. Manglina pawh chuan engmah sawi lovin kawn zawl chun chhuak chho va, Sathang awmna lama va hawi chu Sathang che dat dat pawh kha a din ngai la ding reng tawh a. Eng saemaw tak chu awkin an thawmah che ngam tawh lovin a lo ngai chang aniang tih chu ring thiam mai a. Telawk, saw tah sawn thang khat a awm a, lo va en ta che. Ka zun a chhuak riau mai, kan inthiar lawk ang e, tiin chhak lam chuan pan a. Telawka chuan, A awk leh tak tak awm chuang si lo a, tih nang nang pain Mangliana kawhna lam chu pan a. A hma zawn hnah thial hung lian vak lo an keu chu le, sanghal hawk dawt thawm a rawn chhuak a. A hnung lamah rawn kang phei lawpin Mangliana ke bulah chuan a rawn tla dawt mai. Insawhnang deuh leh hmai sen tan chunga rawn hawi chhuakin, Sanghala awk, a rawn ti a. Mangliana chu za em emin a nui ta. Telawka chuan kai thovin an bel chiang chu hliam engmah lo nei lo va. Nghalpui sum nga aia lian zet tur awk thinrimina a rawn pir len lawp avanga insawhna chu a la na deuh nge ni, Telawka chu ding kawi ngal tawh mai a. Mangliana chuan, Khawi nge, ka va chian ange, tiin a chempui phawrh chung chuan Telawka kalna chiah chuan a phei ve leh a. Hnahthial kung a va keu ve leh chiah tih chuan nghalpui kawlh zet mai chu a rawn dawk chhuak leh a. Chempui nena inring sa rana awm a ni bawk a, Mangliana chuan nghalpui rawn tlan chu a chemin a lo sat pawp mai. A dar pheng velah chuan ri chawk khawp hian a sat a. A tum dan chuan a hmui bawr a sah tum a ni. Thangawk tawh mah ni se chu nghalpui rawn dawk phei chu chak em avangin a tumna laiah chuan a sat fuh hman lo va. A keah chuan rawn su dawtin a kat nawk mai. Chutih lai chuan Telawka chuan Mangliana chu rawn tlan pel a. Ka phi ne te min an tih ve khang lan chu ka that dawn khawp che ni, tiin Mangliana an nawr zawh hnuah Nghalpui tawlh let leh chu a rawn hnaih chil a. Nghalpui pawh Telawka lam hawi chuan rawn dawk phei zawkin ani chuan a chempui hum lai hmangin Nghalpui tlan lai hmui no ah tak mai chuan a lo sat a. Mahse ni zawng a pumrua teh deuh bawk a, Nghalpui tlan chak lai duh anga insiam rem hman lo a sat a ni nen, a hmui no chu ri chawk mahse Nghalpui chuan a rawn nawr tlang ruak tho mai. A hmang bawk khan kang leh lawpin a tla leh ta thak a. Nghalpui chuan a tlu tawh chu a rawn nawr zui leh tum a. Telawka lam hawi a tlan leh tur chu Mangliana chuan rawn tlak khalhin a thapui chhuain a chem chu lo vai a. A khawi laiah pawh sat se, Nghalpui chu sah tluk ngei tumin tan a la a ni. Nghalpui a lam pan a rawn tlan mek chal a, a tukhum lam hnaih deuhah hian a dung zawngin a lo sat pek alawm le. Nghalpui luah chuan a chem chu tlum kawh mai a. A hnar kawn thleng dawn mai chuan chem chuan a lu ruh chu a phel ta nghaih mai si a. A tan tlan zel ngaihna awm tawh lo. Mangliana chem a lu a inphum pil kuk mai avang chuan awp hniamin lei chu nawr tawn tawn a. Sin zet a nguk rut rutin a khur ta ngar ngar mai ni. Telawka pawh hliam tih an sawi tham chu nei lo. Mahse vawi hnih ngawt mai mawng sawh dawt khawp a chiang a, nghalpuiin a rawn len avang khan a che ṭalh ṭalh tawh mai ni. Mangliana chuan sanghal ke thang hruina valh chu an phel a, thang chuan kam ṭha lehin heti chhung zawng hian Telawka chu thang hum chak lawka thing ngheng chuan a lo ding ngawi reng a. A dunga thangte kam fel hnu chuan Mangliana chuan, Zawlah sawn hnuk phei la chet vel a nuam ang, tiin Nghalpui sum nga ai lian zet tur chu a ke hmalam pahniha chuan manin an pawt a. Kawn zawl leh Nghalpui ruang tlukna chu hlam hnih vel zet tur a ni na a. Mangliana'n thapui thaw an phih nghek takah zawng Nghalpui pawh kang lawp mai. Kawn zawl chu thleng phei rawkin an thian dun chuan an han thut chilh a. Manglina chuan, Ngawi teh te lawk, kan pahnih hian kan zawn zo mai lo maw? Kan chan thiam tak tak awm si lo va, a'n ti chuh te lawka chuan. Eh, ka mawng tam hi a van na tak, hetiang chuan thlawhbo mau tluk em pawh ka kal thei lo vang. Khawi nge, tiang tal chu kan sat ange, tiin a bula herh se tuai chuan ban a. Harsa tih hmel zet chuan an satin Mangliana lah chuan Telawka che vel chu lo melh ram ram tawh mai. Ani lah chuan Mangliana'n a en reng tih hre mah se, Nghalpui chu a nin tha thawh ve kher lo pawhin Mangliana chuan a pu zo dawn tih hre chiang sia. Ani thlansa phul kaia thawh ve kher ngai lovin hahdam taka an thlen theih mai chu ring a ni. Tiang a sah fel hnu pawh chuan an ding ngil hlei thei lo va. Ngawi teh Manga, ka zawnpui theih che ka ring lo. Inthlahrunawm viau mahse, vawi hnih ngawt mai ka insawhna lamah khan ka insawh sil awng deuh a ni, a han ti ban vei char a. Mangliana chuan engmah sawi tawh lo. Nghalpui chu panin a zak hnuaiah chuan a kut a rawlh a. Han chawi nawlhin awlsam tak chuan a thawhpui thei mai a. A mit sir a telawk a lo nui sawng mai an melh pah chuan, Kha, insawn rawh, tih pahin a zawnah chuan a rawn nghat teh reng a le. Telawk atan tlan chhiat loh chi ni tawh lo. Rang zet chuan zuang tho zawkin a chet vel danah chuan na nei awmin a awm lo hrim hrim a. A zuan thawhna lamah chuan a tiang lak pawh a theh sawn daih nghe nghe a. A piah deuhah chuan an ding ngil atin. Mang Benghlai fimkhur ta che mawle, an ti a. Mang erawh chuan lo en vung vungin, I na tak tak nge na tak tak lo ka fiah mai mai che nih kha. Mahse puih ka ngai lo ania, tia nghalpui chu pu leh nawlhin a kal ta daih mai a. Chutia a fin kherek Mangliana'n an hai lan sak chu Telawka pawhin nuam a ti chiah lo ni tur a ni. Manglian lo ding teh, a zawn te pawh kan zawn ang chu le, tih pa um chu a ni lah chuan din a tum tawh si lo. Mualdung chho awi tlanah chuan chak zet hian a um a. A thil put chu a rit thawkhat a ni tih hriat zet hian a kalna hnu hma te chu a khawk ter tur mai si a. A hnungah te lawkah chuan um ngat ngatin iptepui leh chem bak a ka lo na. Mangliana thapui thaw sanghal pu chung an kal chho vawk vawk mai chu a um phak thei meuh lo a ni. Sunhlu kawn an chhuah chhoh thleng chuan te lawkah chuan a um phak lo tluan thak a. Kawn a han chuan chhuah chuan Mangliana chu lo chawlin Ni pawh khawthlang lamah chuan a her liam tawh a, khawchhung lamah chuan nu ho pawh zanriah relin an buai mam mam tawng chu. Telawka rawn chhuah chho ve takah chuan thaw huam huamin hmun zawl leh remah na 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 chuan a tuan a tha bawk a, a patet ang ngawt a zuam chi ni lo. Mahse chhoh kal thahrui hman tam ngai thilah chuan Manglian anga thahrui a ngah ve lohna chu lo lang a, a chau chhe lo chauh tak tak a ni. Kawn a chhuah chho hnu pawh chuan a tawng tha peih lo va, Mangliana'n, Kal ang, a'n tih thum leh dut pawh chuan a chhang lo. Ngawi rengin a hnungah chuan a zui a. Vawikhat mah sanghal chu dek ve lovin lungdawn thleng a. Mangliana hnungah chuan naupang chhiang mai hian a zui dawt dawt mai ni. Lungdawn chuang kai a, chawlthan dai tura Mangliana'n a sanghal put a nghat fel awr tih chuan lungdawh mual atangin mi pali An inthuam dan atanga pasal tha tih hriat zet te chu hmanhmawh zet hian a rawn chho va. A hmasa pahnih chuan silai an pu nghe nghe a. A rei lo teah lungdawh rawn chuang kaiin Mangliana te thian dun chu en pawh en lo chuan lungdawn kal pel a. Keichawm khawchhung lam pan chuan an kal ngar ngar mai ni. An liam tur chu Telawka chuan an thlir vang vangin A tu te nge mawn nih fur fur chu le, khatia min hmu lo ang mai ami an kal pel vel chu, tiin amah vek chuan. Mikhual chu nih ngei hmel a, eng emaw tak khaw chhungah tin tum a ni mai lo maw? Ti teh khua lut vat teh ang, tih pah chuan tho tharin Mangliana pawh chuan a sanghal put chu zo zetin a pu leh ta. Khaw chhung an luh hnu chuan lal in pan hmasa lovin thler tawi veng lamah Mangliana te inah nghalpui chuan an nghat zet a. Sum hmunah chuan nghat dawtin inchhungah pawh lut tawh lo chuan Lalmual lam panin an let leh a. Lalmual an chuan kai mek lai chuan Lalchawnghranga chuan fiak thak hian, Ka khua rawn thleng tawh a, ka lal inchhunga rawn tlan lut tawh bawk a, hemi chin bak hi chu rawn pel tawh su. Thil a tisual nge tisual lo tih chu keiman ka lo zawt ange. A tisual ngei nih chuan a thil tih man chu hmu tur a ni. Amaherawh chu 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 thil kan finfiah hma chu nangnin thinrima ka lal in atanga in hnuh chhuah ngawt hi ka rem ti lo a ni, a lo ti lang lang a. Lo lama feh nula tlangval nu leh pa tha thawh thei chin te khuan la rawn lawi hma ni vangin Lalmual a rawn pungkhawm kei chawm mi leh sa te chu pitar putar mai baka naupang ho an ni leh deuh mai a. A hma lawk a rawn kal peltu pasaltha pali te kha Keichawm Lalmualah chuan an lo ding thap a. Anmahni ep zawngin Lalluhka tlangsangah chuan Lalchawnghranga leh Opa te an ding a. Chutia Lalchawnghrang'an a ring fiak fek fawka thil nihphung a sawi hnu chuan mi pali zinga an hotu ber ni awm tak chuan, Ngawite Lalchawnghrang, thil awmzia chu kan sawi tawh kha. Kha tlangval khan kan upa min upa bela te thi hna ru a, a rawn tlan chhiat pui a nih kha. A thil ruk a rawn dah let lo a nih chuan a lu kan la anga thi hna aiah kan hawn mai nge? A rawn ti leh a. Chutah zawng Lalchawnghranga a vanglai pawha pasal tha tia chhal ngam khawpa mi huaisen lo ni ve chuan chutianga a lal inchhung rawn tlan lut tawh Keichawm khawmi leh sa an khawram hual Pu Zadenga fapa Hrangruaia chu chung pasal tha te kut a hlan ngawt chu tum si lo. Ka thusawi kha in hre lo nge ni? He khawlal ka nih nei zah lovin min nawr luin tum zawk. Hrangruaia hian a ru lo ve ka ti lo va, mahse ka khua leh tui ka mi leh sa nia, Lal inah rawn tlan lut tawh bawk a. Tual thatah mi pawi sawi te meuh pawh an nun humhim nana Lal sutpui an vuan a nih chuan khawi a thiang tawh lo. Ka sawi tawh ang khan Hrangruaia hian in upa thi chu a ru ngei a nih chuan a thil ruk chu pe kir leh ngei tur cheu a ni. Tunah rih chuan lo insaseng phawt teu, an ti a. Hrangruaia an khaw thenawm Keichawm khua atanga ni hnih vel kal a hla, Lungbuang khua ni sawm vel liam ta zin a ni a. A zin chhan pawh a pute chhungkua hi an chhia fa riau a. Lo lama hnathawk mumal thei pawm lovin kum tluan deuh thawiin an indam loh chhawk sek mai si a. Chumi vang a pute pui tur leh An lo te pawh thlawh zawh pui tura a pu ten zin vei vak remchang an rawn cha vanga a pa thu anga lungbuang khua cham rih tura thawk chhuak a ni. A va cham vang vang reng bawk a. Mahse hetianga lungbuang khaw pasal tha pali ten misual ang mai an rawn um zui chhan hi an khaw upa bel a thi hna ru an puh vang a ni. Chu chu lenbuang pasal tha te tawngkam atang pawhin a chiang reng a. Amah Hrangrue ka atanga thuchiang engmah an la hriat lo vangin Lalchawnghranga hian a khawmi leh sa an khawram hual fapa Hrangrue hi chuti ngawta lungbuang pasal tha te kut a hlan chu tum si lo. Chu chuan inhnial buai bul tanna pawh nia. Chutia Lalchawnghranga bung nghet ngawta an tawng takah chuan lungbuang pasal tha Dosena chuan Beidawng turin hei leh chen hi kan rawn kal lo ve. Kan mi duh i lal inchhungah sawn a awm tih kan chiang a, a ni saw kan hruai chhuak ang a, khuai chhuahsan leh nghal mai kan duh. Buaina siam tum a rawn kal pawh kan ni lo, a lo ti a. Lalkai ṭenah chuan pen chho a tum ta mai a. Mahse chu chuan buaina dang a chawk chhuak ta tlat mai. Lalmua luhna lam atang chuan aw fiak ṭhek ṭhawk hian ding turin a rawn ti a. Lungbuang pasal ṭha Dosena pawh ding chatin Rang takin an leh hawi a. Lalmua luhna lama lo ding tlangval pahnih, pumraw inkhuang rual lo zet mai lo ding te chu an en vung vung a. Nangni kha thin duh loh chuan lo inrawlh su, an ti deuh ngawt a. Telawka chuan, Hei hi Keichawm khua a ni a, tunai awm mekna pawh hi Keichawm Lalmual a ni. In duh duhin rawn chetna tur leh in duh duhin sawina hmun tur pawh a ni lo. Thih chungchang i sawi em ni? Keichawm khua leh Lalthla vang hauhna atan chuan ka thi mai ang chu, a lo ti hmiah mai sia. Amah rawn betu chu a pate si, a hang dum ran mai leh nghal. A hmel en mai chuan a zuam awm lah tak a. Dosena chuan, Naupang, ka thi ni tih rim hmai a nin sa seng mai teh. Chuti lo zawng i tan a tha lo ang e. Nui hmel pu sang chuan a lo ti a, nui deuh sung chung chuan a lo ti a. Telawka lah chuan, I hmel chhiat tehlul nen tawngkam te lah chu i nei phawk phawhraw ve viau a, i thin a rim lo ang tih sin ka hlauh ni. I duh chuan lo kal rawh, ka hma hian rawn ding ta che, a lo ti ve hmiah mai a. Dosena chu inher vutin a ipte atang chuan a chem a phawrh a. Telawka'n a chem a phawrh ve chiah tih chuan Mangliana chuan rawn tlak khalin Telawka hma a din tawh chuan a hliah hneh thin bawk a, Telawka chuan, Manglian, min rawn hmakhalh leh ngawt ange aw, a lo ti hul hak a. Mangliana chuan, A, tun tum chu keiman kan hmachhawn ange, kei chawm khuaah hian mipa kan awm ve tih hriat tir a ngai, Tiin a chem chu phawrh a, zau zet mai chuan an pen pawk pawkin Dosena hmaah tak chuan a va ding a. Ani lah chuan hmel en a naupang tak pumraw lian tha thelh thawlh chu chho en ha pah hian, Naupang thang duang satliah mai mai hmachhawn chi ka ni hleinem, ka har lak hlawih hlawih mai tur che nia, kiang rang mai rawh, tiin a hmel lan dan atang chuan Mangliana chu ngai nep hle tih a chiang a. Mangliana chuan. I duh lai takah hian min sat rawh, ka thih hmain i lu kha ka sat phel hman khawp ang, a lo ti ve thung a. Dosena thinrim chu meng tur khui tawh mai. E, thisen chhuah lo thei lo turin min nawr ta nih hi. I duh ang ngei chuan i thisen chu kan chhuah puat puat mai ang chu, tiin Mangliana lam hawi chuan an dawk zawk a. A chem ken lai chuan vai pah bawkin Mangliana nak bawrah chuan sah ngei tum a ni. A chem vai pawh rang tha viau mai. Mahse, Telawka te ang tuan tha zet mai nena vawi tam lo inhmachhawn a lo infiam tawh thin Mangliana tan chuan chutiang mai mai chu harsatna thlen tham a ni lo. Dosena chemin a sah pha lo chiah chiah chuan a lo tawlh hnung a. A che chu rang vut angin a lang lo na. Dosena chem vai chu a bum hman tho si a ni. Dosena chemin a rawn vai thelh thuak rual chuan a chem chuan vai ve a. Amah lianin tha hrui a ngah bawk a, a chem vai chhuah pawh chu ri fua thei hial a. Mahse Dosena pawh pasal tha mal leh mala inhmachhawn ralah chuan A ding chang zawk ah lo tang ve nual tawh a. Mangliana chem rawn vai chu lo tawlh kian sanin a vawi khatna ah chuan a tu zawk mah mah an insat fuh lo va. An khaw pasal tha Vawmphunga leh Ralthuama tal awm se chu Lalchawnghranga leh Upa te pawh an rilru huai deuh tur hi nia. Mahse, Mangliana leh Telawka te thian dun hriam an chelek pawn la hmuh ngai lo, tlangval tuai tir mai mai leh nghalin Lenbuang pasal tha ten an hmachhawn ve ngawt mai chu an thlamuanpui chiah lo tih lah chiang reng a. Chutih laiin Lalmuala inhmachhawn mek Dosena leh Mangliana chu an inveh hnai hriau hriau a. Awle, tun tum then atan chuan khati chinah khan kan duh tawk leh phawt ang a, a ngaihnawm thin khawp mai.